chỉ bay lệ vek ule tun truma hian ruk rua in pu chung chang kan soi do na mi thiam te po hian ru kan lo ru ve ani mai theya tun truma kan soi tu re ro hi chu thiam na in ruk sak chung chang ani a pon pho rua in pu te ku va rua in pu te so thing in cho saka in pu te lam kha ani lawa thiam na in ruk rua in pu chung chang kan soi do na ni FBI Los Angeles Field Officer Cyber Division chuan US Defense Contractor te Computer Network chu a him lo ti thuan donga heng contractor zinga hian Boeing company le fighter siam tular F-22 Raptor le F-35 siam tu Lockheed Martin te po an him lo ti an setel boka bung rop hur thlo na lian C-17 siam na ta na thil pawimawh Boeing company computer chung data le file page noi ruk le sing thum chuang z ruk chu ani ti ten han reta zela heng data le file an ruk chu zong zong hi GB som ruk panga MB sing ruk sanga ruk z ani nge nge ni chung thil chu eng tiat thleng thei nge ani a tuin nge ru chuakang tu te nge in rol kumeng zat ngen lo en thlak to ang hacker te hi khoi ram mi nge an ni hemi chung chang hi tun trum video hian kan soi do na video sei lu tuk hi chen khatin kan nin thina wangin a sei lu tuk lo nan enge mo chen kan da photanga abak chu video danga chhun zomin part 1 le part 2 in kan ti mai do na ni China in stealth fighter anei that le chuan vor ramdanga po anthal phal lo chengdu Z20 le seniang FC31 te hi US le Russian fighter nei to ho design an ruk manga siamani anti thina Russia hian US fighter tha F-22 Raptor L-Patur fighter siamatum thina chu MiG 1.44 antia ma se asiam dan technology sang le changkang lutuk awang te sum le paya harsatna an nei awang te nan puitlin thei talova hei hi Soviet hun lai an ke chiat lim chon lai vel khani ome Russia hian MiG 1.44 hi lotlin pui lo ma se Su-57 an siam theina chan bul tum tu ero chu ani ta thawani kong khata lo chamma se kong danga an lot ling tho kan ti theyang chengdu Z20 fighter China in ron siam lim khan Russia chuan an hlui hlon tak MiG 1.44 entonin China hian a siamani engkima ainang vek anti a China hian an thiam thil ruwa an pu ani Russia hi chuan a soi zui lutuk lawa video masalama kan soilan zok China in Z20 hi kan thal phal lo antina a Russian technology an man tel awangin Russia rem ti na lo chuan an thal thei lo hrim hrima chuan lama kan phal lo anti ve mai mai ani ti thu te po kan soi to kha tu na kan soi tum in en thlak na te thiam na in ruk sak te nen po hian heng zong song MiG 1.44 te nen te po khan mai mom ril ang hian a in thlun zom chuat lawang ti hi soi thei ani lawani Chinese sumdawng subin chu thlona chunga electric hruizam chi zuar tu pakhat ani a China khwale tui ni na nei chungin Canada sumdawng entrepreneur ani a China ming subin ni ma se Canada chuan Stephen Su ti himi te riat lar dan zok ani a ama hi sipai officer fapa ni in anupui chu dam doilam doctor gynecologist ani a fa pani Canada apiang ve an nei to a heti hun lai hian a fa pa upazok chuan Switzerland a kole sakal mek nge ni thlo na lam le thlo na siam chung chang hi atui na le a special na ani awangin thlo na siam na atana mamo thila zuara thlo na pat dor siam ti na ni berchu bike pat dorte motor pat dorte kan nei ang hian chumi tan chuan company lian vaklo
lot tech adin boka chu company a chuan thlo na wiring lama specialist le na thok tu tlem te chau a chhora Mizoram kan soidan ang chuan thlo na CM2 company le Air Force temamo petu supplier le contractor ni tina ni chu khovel mundanga Air Force nena contract nei tenena khai khin rala chuan subina company lot tech khichute takte ni a na thok po mi somriat vel chau ala chhor thei ani thlo theina chungchang hi atui na berani awangin an company thanzel nan thanhe mangai hle maya khovel ramdanga inzar pharin defense industry dangtenen la inzar zom theiri loma se Canada le America asipai mamo le ral thuam lam CM2 industry sang tenen in lai chin na neya chung industry te chuan thuk zo ka in nim phum tumina thokrim le boka chuti taka thokrim ta chu zar zom an nei zau ve tiala avan ne siamin Chinese sumdawng hausa ani na zona chanchin bular tak mai Wall Street Journal in interview an nei pui hlau maya chu mang tangkai ta em maya mi ngai ven le rin te po alho pha boka America le Canada a defense industry sanga te po atlat lumin harsat no omlovin aleng lut thei ta fo mai reng ani kumsang ni pariat khan China chuan stealth fighter 5th generation 5G kan tiang khamo ama saber tur chu siam tumin Chengdu Aerospace Corporation nen contract anjiaka US fighter F-22 Raptor L phange tura siam tum an ni nge ni hemi kumatang chia hian subin chuan sumdon nalama asangoi zon pui Boeing company computer network atangin data le file te chu ruk chhuah aril ruk ta ni a thil ti tum chu na haw tak le na men lo em mai bok sia ni awangin ma ni chaw tho chi ni lova chuwang chuan China lama thurualpui tur azona ngaya avan le siamin China lama chuan People Liberation Army China sipai hacker tha professional hacker pani te thopui thei tur mutalau maya chung mi tenen chuan in zomin Boeing company computer chunga thilom te chu remchang an muang zel ruk an tum tanta ani subin le hacker te hian an sul nu thup nan le Boeing in an riat mai lo nan US te Singapore le Korea te international server call changkang takanda a an thil lak chu reng churam pathuma server kal tlangin an in thon ton nga chung te chu Hong Kong le Macau a thleng khom le photanga chuta tang chuan China an thon chong le don ani hetia an ti chan hi riat chhuah an ni pal po a China ming alan lo nan ani hacker te hian email lem le phua chop spam link kan ti ang kha an mang tang kai viau maya company how to the email alu danan ngai to a chuta an lu to nuwa chuan company na thok tam zok poinan khoi thei lo le khoi phal lo computer network khwa khir na sat lutuk bi ka chu an bei ta thina ni China hacker pani te hi sap tong thiam lo an ni awangin subin hian sap tong na le sakzela hacker te ming hi tarlan ni lo wang le riat lo an ni awangin hacker 1 hacker 2 tin kan soi mayanga kumsang ni pakwa December ni sompali khan subin chuan hacker 1 nena email a thona chu email thon thupui chu target ti ani a chuta chuan US sami pawimawh te ming le an ni na te an website le phone number te a thona December ni som pasari a hacker te atanga email a don channa target ti thupui bok mangena thon let le a chu mail a chuan email pawimawh zual le website baka mipali Europe lama company nei te ming a thon le a subin huian a thopui te hena hian tu te nge be tur ti te eng technology nge khoi tur ti te khoya nge an om ti te
arhil zel bokane kumsang ni som januar ni som ni pakhata hacker 1 chuan subin chu file pakhat C-17 ti athona hacker chuan he file a hian engchin nge pawimawh a khoi hi nge pawimawh lo ti le enge ani ti te zot le thunga kan soitak ang khan chaina lama hacker pani hi sap trong thiam lo an ni awangin an ni tan chuan phung horop ang kha ani vek don ani ti kha riat puila tha ome eng thil nge ni po rachiang lo ani chu he zo na hi subin chuan january ni som ni panga changin C-17 ne na in kai noi na nei file le folder thanem tak athon ta nok mai ani chung jinga chuan pen tui enga chin chia om thlu boka chung pen tui enga chin chia te chu apawimawh zual ani thu subin chuan aziak tel bok ani ti chin kha part 1 chuni mai sela part 2 chuan Boeing company du tok mai lowa F-22 Raptor jet fighter C-17 Lockheed Martin computer network lu chil antum dante FBI in an chhui chua an mantak dante le hremna an pek dante kan soile don ani kan soitak ang khan then khatin video hi a toilutuk in ron ti thina then khatin kan ning box e hriat thiam har khop maya engpon isela minute nga atanga minute som in carvel hi atam zok hen kan du dan nin ka hria a chutiang aim chuan chutiang tum chuan tuntuma po hian video hi kanan ti toy ta hret ani lodam tlang zel ula lalpan malsom le theu cheu ro se